Awle, tun tum video ah chuan thil hlauhawm leh mak tak tak sawifiah thei loh a taka thleng ngei ni bawk si. Video record awm lo sela chuan kan awi miah lo tur sawm kan thlir ho dawn a ni. Number 10, Restaurant a thil thleng. He restaurant hi shopping mall UK a awm niin he cctv footage awm hma hi chuan he hmunah hian thil danglam thleng a awm ngai lo. Mahse, he video a thil mak tak an hmuh atang hian a thawk te chuan zan tlaia thil ri danglam tak an hriat thin thu an sawi. He footage hi 2013 a restaurant security camera record niin hmeichhe pakhat dawhkanah amah chauhin a thu. Thil a ei zawh chuan dawhkan chu chhuahsanin a kal ve mai bawk. Chumi hnua thil thleng hi sawifiah a harsa khawp mai. A lan danin hmeichhe pakhat pawh hian a lo hmu chiang hle. Video hi lo en phawt ang. Kan hmuh ang khan dawhkana menu leh thil dang awm te kha khawitu awm miah lovin a tla tawp mai a nia, a mak khawp mai. Intihderna mai mai ni chuan a lang lo. Khang thil a tlak chiah khan tuna kan hmuh hmeichhe pahnihte hian hriain an en nghal a, mahse mak ve deuh chu midangten an hre ve miah lo saw a ni. He restaurant-a manager sawi dan chuan he footage kan hmuh hian staff thenkhat ten customer te an prank mai mai niin kan ngai a, mahse kan chhui chiang a tumaiin hetiang thil hi an ti lo a ni, a mak a ni tawp mai, sawifiah ngaihna vak a awm lo tiin a sawi. Number 9, Office-ah ramhuai a che. He footage ve thung hi chu 2022 a Manchester, UK-a office pakhata thil thleng a ni. He office hi Liverpool panna kawnga awm a ni nghe nghe. He video-a a lan dan chuan office hi zan tlaiah eng thil nge hriat lovin a luhchilh thin a ni. Zing lam dar thum vel bawrah thutthleng leh lehkhapuan te chu an thlawk vel nuai nuai thin a, computer chu amahin a in on off thin bawk. Hlimthla ang tak te chu bang velah chuan an hmuh theih a, kawngkhar vawnna chu khawihtu a nei tih hriat takin a che bawk. Tu pawh lo ni se room atanga chhuah a tum ngei niin a lang. He video hi minute nga lai a ni a, a sei deuh avangin tlem a zawng chauh kan rawn ti lang ang. He building hi sawihlawh tak a ni thin hrim hrim a, thil thleng te hi a tak ngei ni pawhin a lang. Mahse, hetiang lam chanchin buaipuitu lar tak Scott McKinnon erawh chuan a tak ni theiin a ring tlat lo. Denton, UK a cheng niin kum 20 chuang hetiang lam buaipui hian hun a lo hmang tawh. Enge kan ngaih ve dan le? Number 8, Zanlai a vak thin. 2008 khan he cctv footage hi YouTube a upload niin a viral nasa hle a ni. Video a kan hmuh ang hian eng thil nge hriat loh thil nung mak tak mai kawngpuiah a kal mek a ni. Lu a nei lova, kut pawh a nei hek lo, ke pahnih chauh neiin taksa bung dang engmah a nei lo. Mi thenkhat chuan hei pawh hi a tak ni theiin an ring lo. Video hi a fiah lo em avangin siamchawp maiah an ngai. Mahse, kum thum a liam hnuah 2011 khan Yosemite National Park, California-ah hetiang deuh chiah hi lak fuh leh a ni. Video i lo thlir ang. Enge kan ngaihdan le? Video a kan hmuh ang deuh chiah kha Native American ten kum za liam ta ah khan thing hmanga kerin milim an lo siam tlat mai. Inkaihhnawihna a nei thei mai ang em? Number 7. Thil laihchhuahna hmun He video hi thil laihchhuahna hmun explore thintu Frank-a lak niin a YouTube channel Abandoned Miner Explorer ah a upload nghe nghe. Hetiang thil laihchhuahna hmun hi za chuang lai a lo tlawh tawh a, mahse tuna a thil tawn ang hi a la tawng ngai lo a ni. He hmun Horton Mine hi Nevada a awm niin Frank hi thil hlauhawm leh thil mak buaipui thintu a ni hran lo va, mahse he thil hi chu a ni pawhin mak a ti ve hle a ni. Lo thlir ang. A chhunga chain inkhai thla a tawp lam ami khi amahin a inthen vak vak mai a, chain dang erawh a inthen lem lo thung. Frank chu a lut thuk zel a, thawk leh khatah boruak rawn vawt zual thutin thil dik lo a awm tih hriain rang takin a chhuak. Number 6, Youtuber Melobat He pa hi a hria pawh kan awm hial mai thei. Youtuber lar tak niin thla leh ramhuai lam hi a buaipui ber a ni a, a content ah pawh chutiang lam hlir chu hmuh tur a awm. Dawhkana thuin a bulah chuan Ouija board leh electromagnetic field detector a awm bawk. He thil hian a bul hnaia ramhuai awm chu a hriattir thei a ni. Hetiang lam video tam tak a upload tawh a, hetiang lam ngaina tan chuan a channel in lo va tlawh ve dawn nia. Number 5. Hmeichhe thlawk. He thil hi a chanchin social media ah hmuh tur a tam lem lo va, mahse pangti a ti mur sung sung thei tlat. He video hi Sanghni pakua khan YouTube ah upload niin a title ah Flying Girl in Russian Wood tiin a indah a ni. Mahse tun hnuah chuan he channel ah hian thil post hmuh tur a vang hle a, description ah chuan Ka ui nena ramngua kan kal laiin he video hi ka record a, thil thleng hi sawifiah ngaihna ka hre lo a ni, tiin a sawi. He video kan en hian ngaihdan kan nei theuhin ka ring. Thil pathum lo lang ta chu, pakhatna, he video hi chanchawp mai mai a ni. Pahnihna, a nu khian khitia boruaka a awm theih nan khian engmaw hmangin a control a ni thei. Pathumna, he naupang hian thil tih theihna a nei. Thlarau hian mihring tiang khian boruakah an awmtir thei lo tih chu kan ring vekin ka ring. Mahse, ramhuai erawhin an theihin ka ring bawk. Enge kan ngaihdan ni ve le? Number 4, Thlanmuala hmeichhia. He thil hi celebrity lar tak pakhatin reality TV show tur atana Mexico-a thlanmual pakhata video a siam a ni. Zing lam dar khat a chan ve vel a, thlanmual a fanna niin mithi thlarau zawngin a vak vel a, hun rei tak thlanmualah hian a awm thin. Hmeichhe pakhat rak ri chu video ah a record fuh hlauh mai. Number 3, Vawk ruang. Sanghnih pasarih khan he video hi thil mak buaipuitu Devin Raymond-a'n a post a, mahse khawi hmunah nge he video hi record a nih sawi lang a ni lo. Mahse, mi tam tak ngaihdan chuan he video hi England rama record ngei niin an ngai. Video ah chuan EVP, Electronic Voice Phenomenon an tih mai hmanga thlarau aw an record chu a hriat theih. A tirah chuan engmah an hre lo va, a hnua video an en let lehin an hre ve chauh a ni. Number two, Naupang thla. Tuna kan en tur hi kan en tawh ho zingah chuan a tak berin ka hria, in ngaihdan in lo sawi ve dawn nia. Video hi khawi hmuna record nge a nih tih chu an sawi lang lo va, mahse ngun deuhin kan en dawn nia. Kawngkhar a hawng chiah a, thil lo lang hi ngun deuhin kan lo en dawn nia. Number one, The Rake. He thil hi thil siam mak tak mai a ni a, eng thil chiah nge a nih tih pawh hriatthiam a har hle. Ramsa emaw tih mai pawh a awl deuh. En chiang deuh chuan uicho hmul nei lo te pawh a ang. Ram pali-ah Darek chanchin hi chhinchhiah a ni a, a pakhatna chu kum zabit sawh pahnihna daih tawh kha niin AD sangkhat za atanga sangkhat zahnih chho vel kha a ni. Mahse, chiang taka a chanchin hmuh theihna chu sangkhat zaruk sawmkua pakhat vel kha niin a lang. Lawngkhaltu mi pakhat chuan ti hian a sawi a, Ka muthilh laiin a lo kal a, ka ke phah atanga rawn lawn chho ni hian ka hria. Ka thil engkim chu a la vek a, England-ah kan kir leh a ngaih phah a, he hmunah hian kan let leh tawh ngai lovang a ti a ni. Midangte pawhin he thil rapawm zet hi an lo hmu thin tawh bawk niin a lang. An sawi dan chuan ramngaw chha leh pik takah a cheng niin an sawi. He thlalak kan hmuh mek pawh hi Spanish pa pakhatin Louisiana ramngaw-a camera kamin a lak fuh a ni awm e. A lo let leh chuan a camera chu tihchhiatin a lo awm a, mahse memory card erawh lo la awmin he thlalak hi an nei thei hlauh a ni. April 2021 khan camera in an la fuh leh hlauh mai a, lo thlir tih ang.